le clear tu te in zawain chibe gan da buk le evek chaw voina chuan hei march vo in hi march ni som hi pakhat ni to a Daisy Jerusalem Daisy ho khamo anti ke ENKAWL ze langti kha zo na ti kha ve ne unewa keima Daisy tang khanin kalo shil ve le don che une keima ina ka ti chindan chu hei hmang hianin Daisy te hi an ron par vul lai takha an lo chuai tan ni chumo chuan hei in hmu ang hianin an par chuai hi ni tin hian pai tur hi om ve to a chuanin hei tuna po hianin hemi color te hi amoi ro em mo hei kumun vak lo ni chu hemi color te hi mo chuan moi hi ka tirewa khu apar chuai to chu tiang hian om ta a chuan kha khani tin hian ka pai thin ni chumo tuna hianin march ni som ni pakhat ni to kan ti khamo umsang ni som ni prok march ni som ni pakhat kan lo chuang kaya chuan an par hi an chuai ve set to a hi a then chu hei apar te pai zo vek ngai turin an lo chuai to ma sengin Daisy hi kan sha tur chu hetia apar he ta hnuaya kan paya kan englo khan aron par thar le thin ni chumo he hmu em ni dina kan pai khan a hnuai lama tang hian apar ko mum tu hero in siam ze la kha fur ma chuan an par thei ni chu ni taka chuan mo pe chuan lei tha te hi ti hian apar zwal pui kan han potri la kan ti a khanin hei ta thian ka lo entir cheunga hei poi eng khani a he la ya kada khania ka son vek to kada na kha chuan apar kha ka pai thatreu to ta a chuan lei tha ka pek bila NPK hi ka pe bokani chumo NPK hi kan booster char boka chuan kha riblum tir du chuan parnon tir du chuan ti khan kan ti mai ta ni chuan then khat chuan tun ang huna hian an kata chuan an kata an vita anung du hun lai takte ponianga fur tak ai chuan tun ang huna hian in Daisy hi pangpar hrim hiting o fur a hi chuan an nung thadu lo ni chu an troi ve du ni chu mo greenhouse te nei lo tan kha chuanin tun ang hun hi avi nun hun lai ani tin ti la kan soi sual lawanga chuan hei tuna hianin heng ho a hring ho a eng ho te po kha an lo rem vek to a chuan hei pai tur hi tam to ni chumo ma sengin ti hian lei tha hi ka peli ani kuma te po aron par le reng ati khan fura chau khan kat thei khan omta ka ui ni chumo ke ma hi chuan chan chu hi saron ten lo par re ma Daisy hi ala par ngat aron par Daisy hi tha hi ka ti ta em a ke ma po hen ENKAWL nuam se mo chuan kan pot lian da azir hian hi chuan ti hianin du chuan in katanga in vitanga mo tun ang boruak a han anung du em a ke po kung khat chu ka kat kol mulla ka kat kol mulla mo he ka vit ve vakani chu mo hi a na sho ti meng opa sho chi ho khania he heng ho hi ani a heng ho te po hi an vul wang lai an tluk to lo an par hi moi to lo ni chu mo moi to lo mai pe lama an kung te hi fere ve ni chu mo tiang khan Daisy te khan wang lai khan lo chuai chho ve tana ta khan then kha chon kat mai ni an vit ta ma sengin soi to ang khan ke chu kala vit lawa a kala khat lawa kung khat kha chu ai ka ti lia kwal ve lawang khan he yana par he kapota par le char ni chu mo on ku mum chho chara he Daisy hi ka du ta em ani saron vul lo lai vula te mo tamzok chu an chuai to a soi to ang kha ta tamzok chun chuai to a chuan he ta han hnuai hian si turania akwang hi mo apar morte khan si lo tur he ta par na hnuai de han si thin tur nia chuan ti khan an hnuai chung a hna kara tang khan ron par thar le thin kho ti hian ron par thar reng mai ni chuwang chuan keima hi chuan ala kalakat phal hlom lo ni chumo par non zel thei ni ti kha lo shil chuwa he ti hian apar ma sa ho kha chu an chuai de vek to a ron par non char do ni chumo ten ron par non do na he then tur tam khop maya an thian man hlei thei lo then chak hianin ku mum the ron siam chaka chuan NPK kha ka khata voi ni kha pek ve le zeu tur na khatianga apar ma sa ho an lo chuai khan mo chuan du chuan akat thei tho bokani tun ang huna hian in du chuan apar moi to lovin ti chuan in kat theya in vit the mo chuan ka vi na khu leipa ngai le balu ka mix mo ta chuan ka vit ni chu vi dan kha chu kut jung tang chen ai thui hle khan in katanga
chuanin in vit top don nha nung thei vek rồi ina nan bok bok ani lo chuan achunga tangin tuite lut lo se ko ve deuh ni chumo daisy ho hi point set yang tai deuh han achung akwang a hi a thorong ve dewa chuwang chuanin du chuan atuam thei tho boka masengin uluk dewa kan vi te nung lawa tero uluk bak lo kan vi te nunga chuwang chuanin chunte po chu kan shalom don nya chuan thil pakhat le chu pangpar kan vi re renga poimo ve ka ti ve me chumo hei tian ke poka ton lem lawa tui hi heta achi patanga leilo hian a hnuai tang hian ta hian sprayer hi apoimo em ani tangkai em a hetiang pangpar VIHNUN tharte thlai chi kan kui te hian sprayer hian phu seng ila kha an mamo tok chau kha tui khan hiep thin ni chumo achunga tanga le vak kha chuanin alut lo tur khan tui kha luta an troi ve du ni chumo chuan heti hian daisy po kan vita leitak lei ka shik ka ti khamo lei ka shik le balua khan ka mixa chuan ka vita ni chumo routing hormone te ka hmang lem lo ta hi chuan ka vit ve topa chan chu ka nga a lo nun tak mela tin kan vit ve ni chu chuan a hna kha ka pai emo then chu hna pai vak lo ten ron par chho thing an ti in test te ka la ve ni chu ris te ka la ve mo kan hna te ka han pai lawa ka tiang khanin kan vit ve ni chumo nel nual me khu voina po tui ka la phu lo ni tin hian tui hi spray ser serila a tha ta hian a then ka vit boka chuan pangpar hi kan vi re re hianin lei tha hi tel lo se du thu hi samani chumo virgin soil kan ti lei tha engmai na pol lawa khanin chemicals te pol lo kha anga khan vit theila chuan pangpar hi an nung du bi ke ti te kha kan lo hre venga a ke po hi ti nung thei lo ve tak mai chu kanya ma sengin ka lei vi na te ka uluk lo ve ni chumo chan chu zor sum tur anga ti hi ka ni ngai lo awang hianin ka du do dar han ka vit ve mo ma sengin lei fel fai lei virgin soil kan ti engma lei tha le tiang ve ina chemicals ina pol lo ek lei tha pon yang ina pol lo lei nge lei vung thar lam anga hian vitila anung du a tha an ti ve achong te chu lo hril ve hrim hrim chau ni chu chuan kan han ENKAWL anga kan pangpar vi te hei mam step an ron nung sep sepa mam so hi dead wood vela ka vitamo dead wood le lei pola lei tha tel lawin mo tikhan ka vita ron nung ve sep sepa monam ve chhotan re me he jera te pin nung ve tura nga ya chuan hei tikhan hei heng te po hi an ron para then hi nya kung toya kan siam du chuan an tet lai tanga heng daisy po khamo ilo VIHNUN ani po in azik hei kut pha chen ai hiam po ni se kan sika chuan aron troi zel ta chuan aron troi tang khan kan sik le a kut jung tang chen ai hiam ani te khan kan sik le zela tiang khan kan sik troi bu le thin ni chu chuan ui chuan asang ut a buk lo te khan om thina chuwang chuan si ui lo te po kha angai ve thin ni chumo daisy kha puk du em a pot liana kan da khan apuk zuala pot te kan da chuan hei ti han ani meita pot liana khan kan suan kwal zel kha chuan thlang ra tiat pun a hlai thei ni chu chungti pot chu kan shelenga chuan voina tan chuanin kha zong kha daisy ka ENKAWL thin dana chuan lonta se chuan a pot lei hi kha to ka chaw phuta an ngai ve thawa pot le a hian ka soi to ka soil man kha ka soil man hi choi dang tlang pui ni chumo zera hianin kokopit ka hmang lawa ba ka hi chuanin kokopit hi ka tel deuh tlang pui ka kokoir bu si leitak dead wood te tiang kha ka lei thane ang siam sa ang kha ka hmang me thin ani chu ti chuanin lo ti ve anga chuan daisy moi tak takin nakuma in lo nei le anga chuan fura kan vi kha fur ma kan vi te po kha fura lo nung ta ang se chuan mun him tha hul tha kan da anga mun hu kha an ngai the lo ni chumo nong lu tuk te khan troi ve du lu tuk ai ngau hi an kung hi an nema chuwang chuan fura khan fura ka kat khani kuma khanin ama dar ho kha an thi nola chuan so ho so
keima VIHNUN ve ve kan nia eng zong zong ho hi chu chuan color dang ho hi chu achiak cheng som thum man leka chak ti men VIHNUN hlim cheng som thum man leka kan le kan ENKAWL chho ani ta a tikhan kan sik toy mo tiang khanin kan daisy te kan lo ENKAWL chho ve ni chu chuan in lo ENKAWL ve nga daisy pangpar ENKAWL nuam tak mai pardu boxi ENKAWL nuam boxi ni lai khanin mun hnong lutuk te hu lutuk te khan ngai theim alo ni ti kha lo soitel bok ani chu clear tu te hin zawain bye bye le effect phat ule